Damlai lu sun wangin ain ok hlum. Siamkima le duzual te zanjen lung chia tlak tak mai le hara pomru tak mai hi tun rum chu ingai thale don te ang. Mangai na hi chuan huam lo le zuam lo po hi alo nei lo wani yang e. Siamkima hi tlangwal kum som ni palami ni in tlangwal hoi har le hrisel ve tak mai ni ya. Zirna lama po zir sang viau mai bok le kha zirei wang hian mei chia hi angai ven har viau maya atlang wal tran tira bial nu kar khat vel anei ve zok ti lo kha chu ale khazir chung zong hian han soi tur mei chia biak le akal pui tak hi mu tur hi om lem lo boka ale khazir lai chuan middle school zir tir tu aron dir ve chu anlak pola tang ta hlok maya thingtlanga khopa khata chuan om dona amala Miril Ruhisel ti taka thingtlang lama hanom po chu shenai emani lova. How to ten zom turan ti niya chuan school thar po chu azom ve ta chat maya. Thil diknai nami taka niya wang chuan ambuda ompo hi anuam le maya. Om tira chuan pa ang ring dewa azon te na chuan omin kar khat nu vela chuan in lua tur te muin ama chuan in chuan lua ve ta ni. Ain lua na tela anlo fel viau maya. Reilawa anin nel viau mai bok fanu nula thazuali laitling le mel chem em lo anui deuh vera vera wanga duam tel tak chu an nei boka an famal ani bok nen duat po an duat hle ani chutianga tu zana nula le tlangwal in mutaji mai chu Siamkima po chuan aduina ngai na chhotran tario maya are ta ka phei chuan avei ta veng mai arin ruwa mei cheom chun chu thazoli chau chu niya thazolin amel dan le angai sakdana chuan a holo ti chu a hreve nen zan khat chu in khoma chuan han somin an pahni chau chuan an kal dun ta nula bengai heklo le a huai sen na zong zong som khom chuan thazoli hna chuan adu thu le aril ruwa a cham tlut tlut thu chu a hrilve ta sap maya thazoli chu lo nui varvarin ichiang chi amo a han tilet sapa Siamkima chuan nangaya han thlan tur ka hrelo ve ati ve tlat maya thazoli po chuan olo po in anin ngai zong chu ani chhota ni Siamkima hian bai ka neya an school exam chon lai te chuan a ho ve thina ma se thazoli nen ani ngai zon ta ka chin chu a ho ngai tami alo mai atlei em ringot mai ni chutiang chuan thakhat lai mai chu anin zui ve tareng maya Siamkima po chuan ngaya anei chove thei tranta athuam hnobal te chu thazoli chuan alo su sak vek zela alom po chu alom ve thin viau mai thazoli nu le pa po chuan Siamkima chu uyai na em an nei lova an fanu khosak dan po chu anen liam thei viau maya thazoli jok chuan chua atum lo moti mai tur hian angai sakem ema chutiang chuan thanga lai chu anin zui tak nuwa chuan Siamkima po chuan thazoli chu an kurama Christmas mang to chuan ho san ta ni a ho do na po chuan thatak chuan an line berenga phone te la omlo nen ngai thatak chuan Siamkima chuan ho san ta ni an kholama mas aman po chuan nuam ti na reng reng ane lawa thazoli ngot chuaril ru lu tu berania kumthara chuan arang nama chawa na te hanei ta ka chuan in nei puya som ngei po chu tumani a phuro viau to mai kumthar nu lo ka chuna chho thuai tarenga ma se arin lo tak thila hantong ta tlat mai le thazoli chuan pasal choro san dai mai hilo ni fa thlangami lai cholo pai to le ngala chutiang te hlai hlai chuan aril ru chu tina hle maya khati hun chung zong zonga bum alo ni reng mai ti angai to le chuan aril ru chu ana hle maya angai to na te chu azing mup mai school an lu chau tia chuan kar khat chol lai na hole taria a chhungten a chan le wang han zo chuan thazoli nen an chan chin chu atir te tangna soi phai ta vek maya ama po chu thol hok chuan a hriat theya zanama chuan in khom bana po chuan leng lo chuan room lama chuan atoma jing chu ai hun thleng boa Siamkima alola tholo wang chuan a pharnu chuan va kai tho tuma aruma valuta au alo in khai reng chu ava mutani a trengal tuar chhungte po chuan lo phei ngal thuaya
an tre teng tung maya anaw mi pa le pa chuan an na thla a in khaina chu alo rei to nge ni a taksa po chu alo dai vek to mai le alo khong ti ti to a anek tai chu in khaina chu na lo manga a in o hlum chan chu nu chia nei lo ma se a chan chin ria chuan an hre thiam deuh thu mai ni chumi ni chonu lama chuan Siamkima po chu an vui liam ta ni Siamkima chu a chol hadam ta hau lo maya anina chuan na lo hian thom chu anei fo maya ati lama chuan sazu le ran nung eng emo han ni chu an ring bera kara liam atang chuan aron chena le ta sau maya aruma chuan thom chu a chua de bera a chhungte chuan Siamkima han tabri ni om tak tak te chu an chele thina trong china nen chuan be ve ho ma se are hlei thei de lo maya heti mek lai hian thajoli po chuan Siamkima chu alo mu ve thin boka a soidana chuan katui choi holamin kongsira thanga milo en reng nai chu ka ba muwa ka hlau tuk chuan katui ko lai po thlau ngalin ka tlan che ngala ka zu khoile zuka milo nui vur mai ni kanin lam chu man mo takin ka pan tangala ni tina soya a hriaten an soidanin hemi jana hian a hlau em awangin amu hil thei lo pa anaw pai po chu a hnuwa chuan a chiat pa tang he nge ni nan soya ni thajwali hian voi khat mai po ni lo a mule ngala a voi ni muna chuan Siamkima chu amang lama chuna lo muwa Siamkima chuan nun doma nun tira tumbik lo thu chu alo hrila zanlaya chuan amang chuan ti harin a han men chuan an khumbul maya Siamkima ni om tak lo ding reng chu a han muwa aw ngal thot maya an pa lian sang apo lo har ngalin aron ku awata enge ni a han tia a han zo chuan zuali chuan Siamkima ni om tak a hmun lai chu han ko ka Siamkima ka hmu atita top mai ni tumala hmu tur chu anom der bok si lawa thajwali chuan chiang tak chuan a hmulo nain a hmu ngei chuan a in hrepe tlat bok sia an pa chuan ingai bel mai ni kha lo la i hmu to lo mai anga ti chuan an nem ve boka tong chana te mangin an mule ta ni avoi thum hmuna chuan anin hnuaya vok chope a kal chu a vok chope lai chu Siamkima ngei chuan lo en reng maya ava hmu thut chu a tre ta tuar maya atlan chhong ngala aman molu tuk chu in chuina tluwa rang taka thole ngalin atlan chhole ngal lok maya a thleng chopa a chhungte nan zuk en chuan engma chu an hmule ta chuang mi alo thajoli pum chu rei lo te a chun ron nain ana ti ta ke ma chuan damdoin lama in phorin damdoin an thlen chuan naw pai chu a chiat ta ni alaina tong viau maya khatianga abok chopein Siamkima a han muthut lan chia atlu khan apum chu alo lian ve to nen aso alo nia hemi nulama hi chuan voi khat ma mule to lobani anmani lama che dan hi han soi chhun zomila midang dang soi nia wangin hriat dan le ngai dan ero asang deuh theyo me zan khat khohar in riak po an riak to nu zan ni na vela chuan anu zan jung chuan a mel chu a muchi alo nain Siamkima ni om tak chu an tual ko chunga a thulai chu han hmuwa Siamkim tia hanaw chuan Siamkima ni om tak chu anu awna lama chuan a hoi thla anu chuan thleng ring mai ni awang chuan a mel chu a mu chiang thei chuang lawa a ruangam le a chevel chu Siamkima chi ni na hrethung voi thum ve lai aw hnuwa chuan chhungte po chu an ron tho ve ta boka khwarin riang la chambang pathum po chu ron tho ve in Siamkima nu ina chhungte lam a hoi zok hlana chuan Siamkima chu lo bo le man ta ni awm na lai vela te chuan han kala tuma hmu chuan nei lowa rei deuh hnuwa chuan in lama chuan anin zui thlata hlomani in chhung an lu hnuwa an han soi zui chuan nu ber chuan a hmu chian thu le Siamkima nge ani thua soya voi thum lai maya aw hnuwa a bo thu chu soin mak chu an ti tlang khop mai thom han soi hi chu om thin ma se ama tak mu chu ani bak chu an la om lobani chu tianga Siamkima chanchin an soi mek la chuan ui chu an ron bau chu a chu maya a then chu anu ru mai bok Siamkima nu chuan mule in bei sei deuh chuan pol lama te chuan a han chuak le a chumi jana chuan engma chu mule ta lem lobani azan le a chuan anu bok chuan Siamkima thom chu a hre le ta
amuhil deuh chowa mut po alamuhil ngit lawang tia chuan Siamkima chuan kanu ti hian a rawn nawa a Phalhrang khawp mai angai thlawang wanga voi khat chu a thaw hnuah chuan a rawn au le a midang ti harhlau tak chuan pawn lamah chuan a chhuaka a fapa in a rawn au na kha in hnuai lam ni a hriat awang chuan in hnuai lamah chuan a chuka a zuk kal kual vela zawi te chuan a fapa chu au ve rek mai bawk mahse engmah chu hmulowa in hnuai lamah awm lai chuan an kawt lam atang chuan Siamkima chuan a rawn au le ta voi hnih lai chu a rawn au le ni ani pawh chu hmanhmawh tak chuan tual lamah chuan a chho ta ngala ai ria chuan an pa chu rawn harin a rawn chuak ve bawk tual a han thlen chho pawh chuan engmah chu han hmuh chuan ei lova an pa lo chuak nen chuan Siamkiman mi rawn au thina amah la chu ka hmu thei reng lo halo tia an pa chuan i veilu tuk ani kha i beng chheri ni lo maw halo ti chuan Siamkima nu chuan ni lo ka hriat tira tang phei chuan voi nga lai min au taw ni halo tia an pa chuan ti to in chhung lamah lutila meite kan nu nanga kan ngai chang le dawn nia mama hian soidu te pawh nei ni mai thei a sina tia in chhung lamah chuan lutin meite chu an han nuna an nupa chuan meilumah chuan an thungawi ta wanga Siamkima pa chuan Siamkima nu bulah chuan mama nu i hresual chu ni si lo maw ava han re ve maw a han ti le a Siamkima nu chuan hresual lo ve in hnuai kawm lai pon voi hnih lai mi rawn au le lawm kabula nge hian soidu anei ni lang lo mu ro a han tia an pa pawh chuan thil ni thei ni a hriatin a mut san ta ni Siamkima nu chu tapa chuan amah chuan a thu rana a fapa thi dan te hangai tua chuan thil phel lo tak chu awm ani ring ani a fapa hriat danin minun ngil tak le ril ru hrisel tak nia hriat laia chu tiang ti du khopa a ril ru tina tu chu a hriat a chak ve hle maya angai tua tlut mai ni zing khowar thlenga thut hnuah pawh chuan engmah chu hreta lova mahse a bei sei nai ro chu bo pha chuang hauh lova a fapa chu zan lama hmu ngei chu tum le ta zan alo ni chuan a fapa thawm ngai chang chuan khumah chuan a mu meng kar maya a fapa thi chan hriat a chak wa nge amut pawh chu a chuak thei der lo mai chumi zana pawh chuan chang hlo cham le ta veng thlang lam anula pakhat rin sangin ti chuan a zan zungin Siamkima anin lampana kal lai chu hmu ni awm e a hlau viau maya zun pawh zung loin a tlan lut le ngal ani a tu zing lamah chuan rin sangin Siamkima a hmu thu pawh chu a thang hluai maya an khawtlangah chuan a rikna a rei ve ta nen han hlau tawk pawh chu anom ve nuk hial reng ani rin sang soidana chuan a hmel chu a hmu chi a bik lova mahse kal dan le a thuam hnu in bela chuan Siamkima nge ani thu chu a soya a thuam hnu hak te a soi chuan Siamkima thuam hnu ngei chu hani bok sia a mak ti lo chu soitur vak pawh awm lo ani bere anu chu a khongai thlak ta ber mai a fapa hmutum chuan a hun chu a hmang ral ani ta ber maya zan lamah te chuan khawlai te chuan a vak kual thina zan thum lai chu tiang chuan a vak kual taw ni a zan lina tura chuan an pa chuan zanin chu mama nu chuak bik to lo te i fapa ni tak zet zongin mutur chuan amah zawk hi lo kalem emang a ti taka chuan anu pawh chu a chuak ta bik lova zana chuan a lo chaw ve tawh nen amu hil ta thuaya chumi zana chuan Siamkima pa zawk chu engemaw ngai tu chuan amu hil thei reng lova a in let ringot maya zandang ang lo takin Siamkima nu ero chu amu tui viau mai thung zan lai da hnih vela chuan Siamkima pa zun ram thiar chuan Siamkima chu an kawt atanga hlavak lowa chuan veng chung lampang pana chho lai chu a hmu ve tlat maya au du lo chuan fiang ngei tum chuan chak tak chuan a zui ta a phak thei reng lova a kal chak waka a hriat lo lai chuan anin kar hla zawng chu a hlok chung pawh chuan a ngai reng mai koya a liam chuan a hmu thei ta lova a tlan chuan a tlan ta koya han thlen chuan Siamkima chu a hmu chhun zawm ta lova kong chu veng chhung hual vek chuan a zuwa mahse Siamkima reng chu a hmu le ta hauh lova a beidon san ta ni Siamkima tak ani chu ring chi lova Siamkima pa chuan a rin dan tak a hnuah a soi le na chuan
ram huai an fapa nga ronin lanin an chung kwaron tibuai tum chu ni na ring tatlat mai thung ina thlen chuan Siamkima nu po chu ron tho ve a pasal lo lo chu ron tho chuakin alo zong deuh hi lo ni an pa lo honga mo chu akalna te chu lo zot ngal thuaya Siamkima pa chuan puro siamate bok aron tlap heya kangjur nam thiarin ka hmuwa in thleng ka va phei sakalo mole tin lo chang phelet maya a thil ti dik tak ril chuan an pui chu a buai pha le chu a hlau ni ber mai Siamkima nu po chuna oi ve maya an mule ta ni chumi jana chuan Siamkima pa chu muhil theilo na tlaiwar thak renga chuta thang chuan ni po chuan fia chak na ril ru chu apo ve tatlat mai bok azan le a chuan muin ring tak chuan po na chuan a chuak sek maya mut hun pel to thleng chuan ala chuak sek mai ma se engma chu muleng lova zanreya chuan ui ho bok chu thlan molama chuan anu le taru ro maya Siamkima nu chu aron muhil alo muhil le to engma chu hrevelem lova Siamkima pa chuan Siamkima muin be sei tak chuan thobin ui omna lama chuan apan phei le ta thlan mual thlen ma dewa chuan ui po chu an lo om sup sup maya an lo u to lem lo thlan mual thleng chuan vakalin thlan muala chuan awa thu taring maya a thun reng nu po engma mu tak lowa chuan a ho ve le ta thom dang han hria chhun zomero anei ta lem lova muhil theilo chuan Siamkima chungai toina tlaiwa le ta thak mai ni a thil hria le thil mu te chu hun lai chuan tu ma bula chuan a soi du lem lova an chung kwa chu min an thin hrik chu hlau dewani anin riak te pathum te po anin pu chuak ve towa an chung kwa chau chuan zan lam hun chuan mang to don nen an khuwa chu a haru ve ve maya anin riak nu khoi anin pu chua zana tak chuan ina chuan thom chu an hrele ta zana chuan mei han chem ri ni om tak mai hi zana chuan mei han chem ri ni om tak mai hi Siamkima nu le pa chuan an hria an fa te ro tui tak chuan an muhil thung Siamkima pa chuan ava bi dak daka engma chu mu nei lova tho chuak lo chuan an ngai tharen ro na chem thea mei han chem ri le thin po chu a hre reng mai ma se tu ma mu lo wang chuan a tho chuak du bik lovani chai che te chu a khal ri le era karak thina chu ta chuan a tho chuak ta a han tho chuak che chu tlan che thom ni om tak chuan a ringal khut khut maya in hnoi lama chuan tlan lu thla ni chuan an hria pona chuakin a zui ngala engma chu hmulowa in hnoi lama lai chuan in chung lama chuan mei chem ri bok chu an hrele ta Siamkima pa chuan an nu hne na chuan hanente ta hian kalo chang anga teya Siamkima nu po chu chhong ngalina han ena thom chu re mak maya in hnoi lama chang tu Siamkima pa chuan engma mu chuang lova an nga wang nu po thom an hria tak lova chuan in chunga chuan lutin me an chema meiluma chuan thudun le ta soitur po chuan hrelo an thungoi ran mai an thut ngoi reng lai chuan hnuai chuan dim taka han kal ri le hrat hrat thom chu an hrele thina Siamkima pa chu tlan chuak ngalin mu chu juk nei ta lem lo an kom thlang kong lama man mo taka kal thom chu an hre chhun zom ta ni man mo deuh chuan a le ta ngala thlan mual kong lama Siamkima ni om tak thlan mual lama pan lai chu an mu ta ngalin thlan mual aluni mai nen a hlau le ta mu tuma zon ngel po chuan mu zo le ta lova beidong bok chuan a ho le ta ni anu po chuan lo lang ngak renga chan chin a lo zo chuan engma mu lo thu bok chuan a chang le ta ni thoming ma hre ta lo chuan tlaiwa le ta thak maya kar khat lai mai zantin an ngai chan nuwa chuan Siamkima thom le ama taka po chu mu tu le hria tu rom ta lova chuta chin chu are len ta ni heng zong zong hi a hnu kum khat ber liama pa ber chuan a soi chuak ta chawani ka thiltawn ve chu bai minga kum sang kha zakwa samkwa pakwa khan poli kan ve towa kum som kani kumani November tha kan exama kan khuwa hi primary school exam mun hani awangin a chhevela khuwa roll book sia changkon phungka le kan khuwa school pathum te kan exam te kan zo nuin khwal khuwa mi te chu an ho dar ta sang sang maya lung po leng ve du phian mai chollaya
chutia khochunga omreng chu ni nom tin ka chhungte pui turin lawa kariak lut veya kan lo ra le lam chia chu khan ve kania amin reng thina bangin thom hi re vak ngai lo kan lo omna hi Phalhrang ram mithi kho kham hnuai aral chia phungka ram ni thong si ania kan khuwa tanga kilometer somni vela hla omani ala thami mawang hian riak lo chuan kan kal ngai lova kan ral kham chu kan lo nei nei kara min lui chu aluang tlanga chuta kariak ve ta chu nuam ka ti hle maya achangin thian te lawa te kaleng thina bo sang hun lai vela chuan kanu le pa te hanin dam lo chok de renga min pui turin kan chhungte po chun lo kal ve ni a hu ho chuan kan thok so ta khop maya nuam kan tin kan hlim ve le maya zan thlai nga hlim takin phasuar chunga kan lona lam pain bo te kan chil thina bo trin zanga lai kan thar ve ni bo seng kan zo to hnuwa chuan kapa te nen chuan luya kan kal hloma sangha man tur chu alo tam ang reng khop maya kan man ho chu thlai chu me tan kan hmang nga la atui khop mai kala thei ngil thei lowani chumi hnuwa chuan ke aya upadai kapa koipa mizowa chuan thian sabeng an ti chumi phapa nen chuan ho dun turin min tia anni ho chu anariak don thunga bo fai kan phur khop to kan phur hnuwa chuan ho turin kan chuak ta ni chutiang kan kalzel hnuwa chuan nga pui pik de mun kan lu ta helai mun hi chu chhuna po thim khup thin kha nia thalam dan nga vela phei chuan hlo om ve ṭhianpa hrim hrimani heti hunlai hi kain ti hoi lai ve deuh ni awangin kain ti pachang luya ngo kan kal chuak chu ka thodep dep mai ni kalkong hi a ha thlak le maya a chho sia konga te bok sia tlailama chuan kal har sa takhi nia are lo te kan kal le hnuwa chuan mau hmuna kan lut lea kalphim khor chu ngai khop mai analina oi bok sia tluk mai po ol sam takani Phalhrang kong kan po hnuwa chuan ril ru chu veng maya kan chau deuh to wangin re lo te kan chawla kan chaw phuna chu kan bar dun le ri kan kal le hnuwa hian ka hlo ringin fiam thu te min tho pui vak vaka an no pan laia alo hoi thin zia te min hrila kan kal so tak le maya kong hi chho vek ni ma se kong pui kan po to wangin kan thla chu muang ve ema la sa zai pain kan khek ve tur mai ni zandar sari veleng towa athim towa kalkong ero chola hria thei thung heti hunlai hian Christmas an hai to wangin mi te chuan mamo anin phom khom na sa to hle maya kan thlang lui kor kanom na tanga metar zanga vel tura chuan chiang em ai hian thomar nom ta chu thom chu kan ngai thla chianga alo chuna khango ve kani sia khuang nen an zaya an tui mel khop mai an zai zo hi an zinga tuima ber chuan thua soita an tong hi mizo tong an mang lova kanuna bulvela mi te ho tong la ni hek lova launa chang po se lo chuan kaum reng maya kau chu thilam zia ka zota ani chuan thil ho mai ni thoin min changa zo zui te lo chuan ngai thalo na po nei chuang lovin kan kal ta zelani thom chu angai a chuan la reng maya ke chuan ka kal ke ni chuan kan kal san ta kan ma chuan kan kho than mual hluya oma bong kong lian tak tak atama wangin a thim khup thina abula chuan chan puya oma adota chuan thlan lung sang deuh indot zui mai hian a ding hlom helai mun hi chu ni danga po kalo tri ve em thin kha nia hemizana zet hi chuan a hlo om dan hi ana mai lo hle maya thlanum na mun hi ruamang hian a om le ngala khothima to hi chuan pel hi ahu purem em thina ni lau chung chungin kan pel ta hrama tuna za chuan hlau tur ka nei ta lo chuti lai kalom zia mai chu soi hian a siak lowang kan no pan line kan rualu te hian thlan bul vel la zian soi thina pasal tha pakhat po thlan bula tangdam hoina zuya chu pa chu athawa mana hoilet lovin ina thleng zake an ti te chungte churil ruwa alo ombok nen khami tum zet khachu ka hlau ve khop mai kanin chu dariat le chan ve vela kan thlenga thlan mual kan pel hnuwa kha chuan kan kal chak boka niang kan phur po kharit lovin ka hreve kani kanu hne na ka soi chuan ina om ho chuan an lo oi vak lova niang chu
an lo ngai sak vak lova chu wang chuan ke po chuan enge mo mai ni karing le nu noa ma se ka kalpui kapa ṭhianpa phapa chu kan thlen jana tangna khuwa sik nga la ke po chuan ka hlau ve khop mai ram huai te hian in khom pui hi alo nei ve thina ni ange te ka ti ta vel mai ni